Vawiin upa MC Dothuama Lawngtlai Vengpui hei an inah an zaikhawm a chawimawina a nawnna a nei leh a hei ropui dangdai hle in ka hria a hei kan zaikhawm kan ṭin chiah a. Ruai ṭheh turin kan inbuatsaih mek a ni. Helai hi la kal thla ve peih lo fate ho te hei an makpa te pawh lo an awm leh an awm rih a ruai ṭheh turin hei kan inbuatsaih mek a nu ber pawh sawtah sawn a la buai a hei ṭhen chu an kal vek tawh a keini ho hi. La kal lo a, hei hlim takin vawinia te kan zai khawm a ni. An in atangin hei ruai thehna hmun biakin kawt kan pan mek a ni. Tah hian hei in atang ka kal a ruai biakin choka ah compound chhungah ruai siam a ni a. Inrinni ni 18 inrinni khan sial leh vawk inchi 48 in a chawi mawi tawh a chuan sunday pathianni te khan ruai kan la ṭheh a chawi mawina sa kan la ei a ni hlim takin kohhran ho ten hun kan hmang a tah chuan. Speaker atan Reverend H Rothuama sawm a ni a ni in unau paruata Luangmual leh unau pahruaia Zobawk zaithiam rawn hruaiin inpekna a ropui a an rawngbawlna te mal a sawm a tichuan Lawngtlai. Hmun hrang hrang local hrang hrang atang ten min tawiawm tu te an awm a chuan hei hi chawimawi tu MC upa Dothuama chu a ni a hei khaw dang tam takah chawimawina te a awm thin a a chawimawi ngai nawn hi kan hre ngai lo va ani erawh chu hei vawiin ni hi kan ruai vawi thum thehna tur a ni a a ropui dangdai hle in ka hria a helai vengpui ih lawngtlai vengpui headquarter local kohhran te ah thawh ho na te tha a an an zinga rawngbawl te nuam em em a lai hi then chu an la thu a hei unaunu kimbawi umm an L A D president a ni a nghak pawl ah tang a nih hi hei ril a tam vak lo ami i la kian ami umm helaiah hian hei unaunu. Mapui te ho pawn la an la kian a nih hi an la nghak a he lamah hian a thenin an lo ei tawh a hian hei ah kan nula hmeltha te fel em em ten hei an kil a bazar lama thlarau lama kan nu te hei kan pu te rawn kal an ei mek a ni puar takin ei ro aw. Umm hetah aw vawiin chu kim taka lak kan tum ang a puar deuhin ei ro aw umm e in va dawh tlem ve hei hi pu Dothuama tunu a ni a chawi mawi tu tunu hei hmeltha suk suk riau leh nghal a fel bawk sia hei hi ka thlen in nula min duat em em tu a nia a khum te min kian a fel hle mai umm puar deuhin ei ro aw ema chhuani te aw e. Hei bazar lama kan thlarau mite pawh an rawn kal a chuan an ni pawn hei dawh mek a ni min ti pui sui hle mai la dawh lo mi nang ni e aw bye bye chaw puar deuh a ei tur aw aw. Tunge i hming? Tu maw? Rohlu a maw? E Joshua a maw? A nih chu van fil em em puar deuhin ei ru aw he hei pawh hei lo dawh mek a lai hian kan la in line mek bawk a. Aw hei kan hotu pa hi te hi hei an la dawh lo va umm an nghak mek a ni tunah hian hei an chang mek a vawiin chu lang kim vek kan tum dawn a ni umm. Umm aw aw puar deuhin ei ru aw. Ei teuh tur hei an dawh mek zel a umm hei he fatu ho pawh an buai leh nak nak hle mai tui dawn hle mai kha kha eng nge vawk lu bawl maw tui dawn hluah hluah hle mai hei an tam thung a ni maw he hei kaw chhung te. Hei kan upa kan upa in a dawh mek a umm aw hei kan upa rau em em mai inpe tak mai a ni a puar takin ei rawh aw aw umm aw aw nia ei teuh ang hei upa te hi. Min duhsak a min hmangaih thil thlawn pek te min pe a eee khai puar deuhin ei rawh aw umm aw a lam thei ang aw hei an la an la dawh mek a helai hian aw hei kan fatu te ni a puar kan puar loh hlau va eirawng min bawl sak tu te an ni a an ni zarah an ni rawngbawlna hi kan ei berin ka hria a eh vawiinah an inpekna ropui ka ti in indaih em aw aw a lawmawm chuan engzat nge in nih leh fatu hi le eh. A nih tak chu eh nangni zarah hei ah puar takin chaw kan ei leh dawn a kohhran ho te lawmawm hle in ka hria tichuan zanah chuan in zaikhawm ve hman tawng tiraw aw a lawmawm umm lai hian hei helaiah hian dawh an awm bawk a hei kha kha eng nge ni eh aw chawchawni hei hi. Aw chawchawni vek ami nutella nia sap thei hnah eh aw eh hei zawngṭah te nen lam a awm a a va han tui dawn ve le aw umm aw helaiah hian a tui lampang aw ni a hei an thur tui te nen tui hang te nen inchhawp a umm. He khai ropui hle mai umm an fatu te an inpek na te a ropui a umm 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 dawh mek zel a ni.